chibai vek ule Barbie in Fantasyland ti bo Marty Boyd lung le lin ka chiar le dona tuna karon chiar tur hi Mermaidia ti ani a movie be chana siam rem le kai to yani atop thlenga lo ngai thlatur le lo share turin ka nge na cheu Barbie Fairytopia Mermaidia letling to bilal remruati Marty Boyd lung Elina i chu fairy ani a Fairytopia chan himin lavarna i hne awangin lomana thla adonga a thian te ruala thlokina infiam ve thei to a hlim ema lavarna i chu chir dum chir diak mun hinterle nan ti a chuan chuak theilo turin lasilal nu doi manga tan tirani a lasilal nu doi sut nan chuan theira chikhat e yanga ya chu theira omna chu Mermaidia lal chung kwa chawinan ria a chu wangin lavarna i chuan a chhia hlo fangai te chu Mermaidia lal fapa na lua rubo turin a tir le ta a chutia lal fapa na lua rubo turan kal chu van nei thlak tak main na lua chuan alo muhlau maya tui hnuai pheng phelhip ne na chuan Elina i vako vat tur le atran puina vadil turin a tir ta ngala ma se fangai te chuan na lua chuan man ta dai thawa tui hnuai pheng phelepin Elina i ten vakawa Elina i ten lo thlen chuan mermaid nula mel thatak mai nori chuan anlal fapa bo chan chu Elina i chu ni ti in Elina i chu lo hawa Elina i hne na chuan Mermaidia ai lo kalapiang in buaina kan tok zia mana la khan Crystal Coffee nang ma wangin Firebird in a ron bei to a to na la fangain kan lal fapa an rubo le a heng hi nang ma wang veka thlengani alo tia chutia thin rim taka tuya nori e kal liam chu Elina i chuan han zuya ma se Elina i chu tuya thove thei si lawa a buai ta hle maya ma se van nei thlak takin satel tu le dolphin fin chuan a thok ve thei na turin seaweed tan pe a ti chuan sanga ang main tui chunga chuan Elina i chu thove thei ta a ti chuan tu le fin te rual chuan tui fin ria chunga Mermaidia a chuan a kal ve ta a Elina in Mermaidia zu thlen chuan nori chu zu hmu a nori hne na chuan lalfapa zong tur chuan ma ni chawinan ti theilawa an zon howanga yani atia nori po chuan dikin a ria a ti chuan lalfapa zong tur chuan anin thural ta a tui hnuai la si te chuan nap khon fing le upato tak le thil hre tak mai delfin a hne na kal tur le atran puina dil turin an lo ti boka ti chuan Elina i le nori te chu nap khon fing le upato tak delphin mutur chuan an kal ta a delphin an va hmu chuan atran puinan vadila ani chuan lalfapa na lu hmu chuak tur chuan tui hnuaia tha chak tak nei in mamo dona chu wangin i thla a ya khan mermaid ni na i thlenga nga yani mermaid ni chuan tui chunga chak takin tui hleu theianga tui fin ria thuk bera lalfapa chan chwa na tur Mirror of the Mist dar thlalang thil ti thei ila thei don ani alo tia ma se Elina i chuan ka thla hlo te chu ka phal hlei nem chu ba ka mermaid po ka nilawa atia delphin chuan Elina i chu pal thi hi pe a kha thi or chung khan enge mo chen mermaid ni i du thu han chamla ti chuan mermaid ai lo chang mayang ma se thi kha arong avar tialanga thi mum top bera var chwa ma nge in tuya tanga chwakin lasi ni le i du thu chamang che chumi iti man lawani chuan mermaid ai changkum khwa to ang atia Elina i le nori chuan delphin chulom thuan shila ti chuan an kal le ta a chutian kalna a chuan tui chung hnim hna kara chuan nori chu tang tatlat maya a chuak thei box si lawa Elina i mang ang chuan delphin pal thipe kha hri chuaka ti chuan a thian nu chan nan chuan mermaid a chana du thu chu han soya ti chuan a thla chu bawin pang para ron neya mermaid a changta a ti chuan Elina i chu tuya chuan lutin nori chu tan na tang chuan a zu chan chuak ta a
Nori chu Elina chunga chuan alom ema. Elina in pang parneya marmei ta changta chu oya ti hial zok boka. Elina ile Nori chu lalfapa chan chuak tur chuan an kal le tanta a. Chian pakhat sangha hian chara chu chuan Mirror of the Mist darthlalang thil ti thei chu lo peta a. Darthlalang chun han ena chuta chuan lalfapa na lua chu fangai tenan manani tian mutheya. An thian sangha chuan tuya han ti phuan bera. Tui phuan hi zui ula lalfapa na lua omna a hruai thleng mayang cheu atia. Ti chuan tui phuan ber chuan zui ta zela an kalkonga chuan puk pakhat hian vathlenga chuta chuan theira alo om tuar maya. Nori chuan he theira hi ei chuan ini na pa ngai dik takai changlet le theiani. Elina hne na chuan atia. Elina chuan theira chu han lawa ei lo chuan ti dan tur engemaw ruam manna nei ta zoka. Elina te chuan kal le ta zela ti chuan fangai omna chuan vathleng ta a. Theira chu doi sut na thei kha emoti in fangai te chuan an lo lak saka. Ti chuan an ho tu nu lavar nai nen lampanin an kal pui ta dai maya. Chuti lai chuan Elina pal thi or kha arong aron var tiala. Thimum top ber po chu ron var chuak ta a. Ti chuan Elina chu marmei ta changlen don ta ni. Fangai te chuan an ho tu nu lavar nai bulan vathlen chuan theira chuan han pe a. Lavar nai chuan doi sut na thei kha emoti in alo ei vata ma se ani na dik tak utoka chang ta zoka. Lavar nai chu thinarim em maya utoka chan chan chu Elina wanga pu in. Engtika emo chuan Elina chu kalaman nge yang atia. Elina chu marmeidia lalfapa na luan chan himawang chuan hlim hlea ma se hlim na tikim lo tu chu marmeita changkum khwa to tur chu ni. Ma se thian nu Nori chuan Elina hne na chuan she om ti lutuk lo turina shila. Thla nei to lovin pang par zok nei ma se ama Elina ngai reng tho kha ni alom ti ina shila. Ma se lasia changlet le du ni chuan ma ni na dik taka chan let le theina theira kha ei ve turina tia. Ti chuan Elina chuan han eya apang parte chu ron bovin zoi muangin thla ron nei le a. Ti chuan ani na pa ngai lasia chuan ron chang le ta a. Hlim takin van borua ka chuan athlok kwal le theita ni. Atop ta ngai thatu zong chunga lom thu ka soya ka thon thu chhar dang te min lo ngai thlak sak zel tur le in rem chan dan anga min lo share sak thin turin ka nge na cheu.